Zaninah Chawlhni inṭan zanah helai hmunah kan nuna chak lo te, kan tisa chak lo, kan thlarau chak lo te min kaihruai a, amah be leh thei tura kan nuna min kaihruaitu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. A hmasa berin helai hmunah Kohhran Pastor te leh hruaitu Elder ten tilaia thusawiina hun tha min siam sak a, ka lawm hle mai a, inchungah ka lawm tak tak zet a ni. Tin, tuna ka lo kal hi Maryland Kohhran hriatpui a ni a, min hriatpui rawh u, khu tilaiah rawngbawlin ka chhuk thla dawn ka ti a, khilai Kohhran ten min hriatpui a, khilai Kohhran aiawhin ka rawn represent a ni tih kha min hriatpui ulangin tichuanin ka lawmna em em pakhat chu Kohhran hruaituten hun mi hun pangngai min pen ringawt a ni lova, Ka tan hun min siam sak a, chu chu ka lawm hle mai a, a ropui pawh ka tia, hemi hun ran hmang theih lo hi ka hlau hle ni. Chu chu ni ta sela, tichuan engvang nge in hma a tia ka lo din theih tih chuan a bul hetia Pulrama ka rawn din theih hmasak dan bera chu ka hnung thla khan Kohhran camp kan nei a, chutah chuan Pastor hi Speaker turin kan rawn sawm a, kha a rawn speaker kha thu vawi sawm chuang a sawi a ni, vawi sawm deuh thaw a sawi a, chutah chuan thlarau ruahna hnuah ka harh hlawl mai a ni, ka rin loh deuh mai khan ka thil tum dang a chu thil dang daih a nia, rei tak atang khan ka nunah hian ka lungawi zo tawh lo va, ka nun ka awm dan hi ka hlim thei lo a ni, ka lungawi lo chutah chuan a tawp a tawpah chuan thlarau ruahna hnung chungchang thlarau a khatah hian Ka rawn harh thar nawlh mai a ni. Chutah chuan ka lawm lutuk a, tichuan kan speaker hi ka rawn hrilh tak chuan e, i testimony rawn sawi lo kal rawh, hun ka lo kian ang che ti a ni. Ka lawm hle mai a, chutia hetiang dinhmun rawn thleng thei kan ni. Tin, a pahnihnaah chuan i helai hmun hi a hlu hle a, khitah ka han en vel a, Indiana Kohhran hi USA Adventist Kohhran member ka tih Kohhran Panga ruk lai kan awm tawh a ni. Chutah chuan tilai changtlung ber in ni a dik takah chuan nangni lo tumah hi thalai inkhawmpui te leh thil lian tham tak buatsaih tur dawng zo tum an awm chuang lo. Chuvang chuan tilai kohhran upa pawh in tam a, thusawi thei tak tak pawh in tam a ni. Ka han en vel thin a, ka inthlahrung lutuk a, a chhan chu khitah keini tlem te kan nih pawn quarter khatah vawi khat pawhin kan chang ngai lo a ni dik takah chuan tilai hun min kian chu ka lawm hle mai a tih kha kan ti reh duh a, chuvang chuan zainah in kal tha em em mai a khi lam ngaihtuah chuan chuvang chuan in lo kal hetia in lo kal mahni in lum te pawh a awm mai mai lo tilai hmun in lo kal hian in thlarau A phur chawk ka pe thei lo ang chu aw ka ti a, ka hlau hle mai. Chu avang chuan eng pawh ni sela in tawngtaina min hriat pui ulangin thil dang vak sawi tur ka ni lo a, Bible chang ka rawn tih lan te leh ka thusawi tur zawng chu in hriat hnu vek tawh a ni. Chu chu ka rawn ri mai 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 dawn a ni tih kha ni ta selangin zaina kan thupui tur leh ka thupui rawn ken leh kan ngaihtuah ho tur chu a thlarau thlarau a khat a ni tawp mai a ni. Ruahna hnung tih leh thlarau a khat a ni. Chu chu ni ta selangin a. Ruahna hnung thlarau a khat tih leh ka thlarau zawkin le tih hi kan thupui rilru khan lo dah tawp ula, zanin kan kan hun hman dan turah chuan thlarau chungchang ringawt kha ka rawn sawi ka rawn sawi dawn a ni, khalai te khan in rilruah in lo dah daih a. Tichuan kan chang innghanah Zakaria bungli chang rukah chuan chutah ani chuan ka hnenah Heng hi Zerubbabel-a hnena Lalpa thu chu a ni, Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le, tiin sipai ho Lalpa chuan a ti. A thu kan sia te Lalpa'n kan za tan mai min sawmsak rawh se. Hei hi Pathian hian Israel sipaite Zerubbabel-a hi kan hriat angin a story ka sawi dawn lo a, sipai hotu zinga mi a ni a, tichuan Pathian chuan mal a sawm a ni. Hetah hian Zerubbabel-a hian, E Lalpa nga ti nge? Mal min sawmsak a, chakna ni loin, thil tih theihna ni loin, ka thlarau zawkin le i ti leh daih a. Hetia ka thlarau zawk i ti daih hi ngatinge a va mak ve a ti ngei ngei ang. A chhan chu Pathianin hetiang zawng hian la se duh a. Mal a sawm a, Israel mipui taka an sakawr chakah te, an ral do chakah te, leh tawlai lir chak tha tha te, leh thil tih theihna te ral do thiamah te, leh Israel sipai naupang te te pawh khan hmelma kha malsawmna avangin an hneh ruai ruai thin a ni. Chu chu Lalpan thlarau thianghlim vanga hneh a ni tih an hre lo ang tih a hlo avangin ka thlarau zawkin le a ti a ni. A nih takah chuan chu chu Pathianin Israel mipuite ral donaah pawh thlarau zela a hman tir chuan vawiina kan kal danah hian. Sabbath sikul kan kal dan te, Divine Service kan kal dan te hi a nihna takah chuan thlarau vek tur hi a lo ni. A nih takah chuan tunah hian khawvel a hnai tawh ruahna nung hunah hian thlarau a khat hunah hian kan awm tawh a nih si chuan kan thil tih reng reng picnic kan neih te, AY kan hman te, tawngtai zan kan neih reng reng kan hman con GC confer GC ina Chawlhni inkhawm dan tur program an han duan reng reng hi thlarau ruahna nung kan chan theihna turin kan kalpui vek tawh tur a ni a nihna takah chuan hei thlarau thianghlim in hmuh theih hi ka lawm em em mai a. Tirhkoh Paula'n Efesi khua ah hetin a ti a ni, Efesi bunga chang 18 chuan thlarau khatin awm zawk rawh u a ti. Thlarau khat i awm hi a pawimawh lutuk, piangthar satliah ringawt chu a ti reng reng lo. Thlarau thianghlim var pawh rawh a ti lo, thlarau khat a ti ta a ni. Zakaria bungsawm chang khatah chuan, Ruahnu nung hunah hian Lalpa chu ruah dil rawh u, a ti. Isaia bungsawm 55 chang rukah chuan, Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian koh rawh u, a ti. Zakaria hi Zakaria hi thuthung hluia mi tawh a ni. Thuthung hluia mite chuan tun hi ruahna nung hun an lo ti daih tawh. Isaia hianin, Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian Lalpa hi koh ru. Lalpa hi hmuh awla awm lai a awm a mi a? A hnaih lai a awm a mi? Awm lo ve. Englai pawn Lalpa hi sawtah pawh hetah pawh englai khawi hmunah pawh awm a ni. Engvang nge ti lai hian hmuh awla awm lai a ti te, a hnaih lai hian a ti. Thlarau Thianghlim kan chana Isua Krista kan hnaih awl lai ber chu kan crusade ah te, kan camping ah te, revival kan neih ah te, chawhmei tawngtaina te kan neih ah te hian Lalpa hmuh awl bik a ni. Chu chu Isaia chutah chuan zawng rawh u a ti a ni. Vawiin anga Sabbath ni kan hman, Sabbath sikul kan kal ang thep thep te, device te kan kal ang hian tumah piangthar an awm ngai lo. Nimahse camping kan kal a, chawhmei tawngtaina kan baih vak hian Thlarau Thianghlim kan dawng thin a ni. Chutiang lai chuan Lalpa chu a hnai e a tihna a ni. Ropui lut helai hian kan hnunga camping kan neih khan kan kohhran tun kum 2025 camping kan neih khan kei kan speaker ah kan hmang a, nikum zawk 2024 khan camping kan nei a ni. Chuta atang tawh chuan ka awm danah hian ka lungawi zo tawh lo a, ka nih danah hian elder ka nih danah te, rawngbawltu ka nih ve dan te, kohhrana thanem ngai taka sum leh pai ka thawh thinah hian ka lungawi zo tawh lo a ni. Ka hlim thei chung a nih na takah chuan Mahse langin Kohhran member chuan ti tha ve hle min ngai thin ang. Zirtawp ni a nih tawhin chhun rang biakin ka kal tawp mai a ni. Ka nupui fanau te ka hruai a. Biakin ah hian ka worship pui mai, ka fapa kum hnih thum pawh Pathian chu ka hrilh mawlh mawlh mai a ni. Chutiang chuan ka awm. Kohhran upa te hian e tuanga chu fel hle mai min ti min ti tha vek a ni. Mahse ti lam hi a ruak tlat mai a ni. Ka lungawi zo tawh lo. Chutah chuan umm tun tum 2024 ah hian Sari 44 a kan speaker chu Pastor Biak Dika a nia. Umm, hetah hian theihtawp a tih ka tum anga Lalpa ka buan ang. Thlarau Thianghlim hian keimah hian min ti lu, min ti lungawitu chhandam hlimna min siam reng eng ka ti a ni. Chutah chuan tichuan ka inbuatsaih ta a, tichuan ah thahnem ka ngai em em mai a, ni Kohhranah hian Kohhranah hian tlema a active deuh hlek a pa deuh ho chu elder ah ka indah vek a, elder kan awm teuh mai a, tichuan Kohhran hian tlema active vak lo hi deacon ah kan dah leh vek a, chutah chuan mi biakin hawh kan ni si a, kan kan deacon te an la naupang si a, an tlem si an hah em em mai a, biakin kan hmang rim si a, kan naupang te lah an chho an chhuk a, an ei leh in pawt lak hi kar hnih dan zel a nih avang hian Complain a tam lutuk e ti chuan i ni thei tawh lo complain lut nasa lutuk a nakum 2025 chu Deacon ah min dah thla ro ka ti a ni Deacon ah min dah thla ro Deacon nih ka nu chuti lo chuan kan biakin kan chan mai dawn ka ti a ni khi lam chu biakin kan chan mai chu kan buai ngei ngei dawn chuvang chuan min dah ta a ni tun kum 2020 pawn he Deacon ah min dah a he Deacon ah min dah kan sawi kan lawk anga Kohhran bung bel zawng zawng leh sound system chu ka kutah in ka dah vek mai a ni. Tichuan i kohhran kan picnic kan sorry kan camping te kan revival ka kutah awm vek tur nen ka tia revival chhung chu keimah ka vuan tawp zel a ni. Nu ho eirawng bawl tur zawng zawng kha ah kem a ken tur reh reh kha keimah ka phur vek ang ka tia ka thak ka ti ruak a phur vek zel sound system zawng zawng kha an rawn dah vek zel tir a ni. Chu chu tun kum a ni. Nikum khan chutiang pawh chu kalpui ta a ni. Tichuan ka thak zawng zawng chu ka ti khat vek a, heti laiah ah in ka thawmhnaw ka keng thei lo tih apiang chu ka va lam a ti khan ka motor a khat vek a, sound system te kan thup te kan gas bur te leh power pawh engkim ei kha khat vek a tichuan kan kal ta a ni. Tichuan kan kal ta, nupui fanau te ka hran pahin motor ka kal tir ta a ni. Ka nupui fanau te ka ngaihtuah tawh lo tin keimahni ka kal daih a. Tichuan keimahni ka kal a, a hmun kan thleng a. Tichuan phur takin Thlarau Thianghlim chan tumin engti taka chan tum nge pawh a ngena ka hre siam pha lo a ni. Nimahse ka tui a hal em em mai a. Tichuan a hmun kan va thleng a, nikum a nih chu aw, 2024 a nih chu. Tichuanin chawnghei tawngtai te kan nei tum a, ka tawngtai tui thei thlawt lo a ni. Chutah chuan keimah kha kan kan camp leader ah min dah avang khan zing dar nga te ka tho a, tichuan dar ruk ka tho a, tichuanin Wilson ka ham thin a, Philip ka ham a, bell ka thing a tichuan an tho a. Inkhawm program zawng zawng kha dar ruk keimah vekin hna ka thawk a ni. Tichuan tawngtai la hun pawh ka nei mang lo, chawnghei tawngtai kan ti ve dawn a, ka ril a ṭam si ka tlin leh lo a khatiang khan. Tichuan kem kan zo daih kha lo nia, kem kan zo a, e kan zo ni si ka ti a ni. Eheu ti laia Isaia sawi hi ka vak kei chuan ka pel ta a ni, e a hun hi ka pel ta, a va lungngaihthlak ve. Thlarau thianghlim dawng leh tur chuan naktuk a nih chuan hna kan thawk leng a, chawlhni a lo nia chutin kan awm leng a, nakum leh daih a ngai dawn, e a hun a pel ta ka ti ta a ni, ka lungngai khawp mai a. Tichuanin pian thar pawh ka piang thar chuang lo, thlarau pawlna pawh ka nei chuang lo, chhandam hlim ka chang chuang lo ti hianin amar chu kohhran te chuan program engkim mai kha keimah kutah a awm a, tha deuhin ka thawk a, zing ka tho hma a tichuan hmun zawng zawng ka phiat vek a, engkim ka ti vek a ni ka hauin. Tichuan in lam ka hawng a, ka rilru chu nuam thei lo, ka rilruah chuan Tichuan kawngah ka kal lai tak khan 95 highway ah khan mi pakhatin ka truck chu mi rawn su a ti zawng hian driver ka khalh a, ka hnung atang a mei a mei a mit eng pawh rawn hiat thlaiin ka bang zawng zawng kha rawn tai thler vek mai a, darthlalang kha thler vek mai a ni. Ka tum chu e ka tia mi mi min sutupa la tlan daih mai a, koh thei tawh bawk si lo. Ka chhuk chu kan en thin a, e ka tun tum 2024 chu ka va han tlawm em em mai ka ti a ni. Ka chhe vek ta ni, chumi siam lamah sangthum ka seng bawk si. E, tun tum kan camp chu ka hlawhchham der mai hei. Ka ti a, ka mang ang lutuk a ni takah chuan ka mang ang zawk taka chu keimah ah hian kim lo awm niin ka hre si. Isua Krista i lo kal dawn ta se, ruahna nung sur a se, min sur hnan dawn lo tih hian chiang tak mai ka nei a ni. Ka lungngai em em mai chutah chuan, Umm, anih chuan Pathian kawngin zat nakum chu ka bei leh em ka ti ta a ni, nakum nghah ngai anih chu. Keimah tel an tih a thil tih thei bawk si lo, pa ber kan hna kan thawh ngai bawk sia. Tichuan nakum a lo thleng ta. Nakum chu e, khawnge a hmasa berin hma kan la teng ka ti a ni. Tichuan a tir atang chawhmei tawngtai ka nei ta a ni. Lalpa a tun kumah hian ka buan dawn che a ni. A theih pawh chuan tui ka buan che che Lalpa, Thlarau Thianghlim ka chang ngei ngei tawh tur a ni. Thlarau Thianghlim ka chan loh chuan ruah hnuhnung a sur tep tawh. Chutah chuan Lalpa, kal tur kanin ka awm dawn ka duh lo a ni. Chuvang chuan a theih phawt chuan hetah hian Lalpa ka buan dawn che ka ti a ni. A hma atang khan ruah ruah hnuhnung chang tur khanin thlarau thil ka inpuah cha tichuan chawhmei tawngtai ka nei ta. Tichuan pastor kawngah ka bia theih tawp reng inpuah chang che, huai takin an kal ang che. Sawi tur i tih zawng zawng ran sawi vek rawh, kan lem hmiah hmiah ang ka ti a ni. Kan lem hmiah hmiah dawn ka ti, ka lo phur khawp mai a ni. Chumi ka sawina engah chuan ani chuan lo phur ve reh chhawng kha lo nia. Tichuan a hmun kan thleng ta, chutiang bawk chuan keimah khan lo awm ta. Tichuan Ka tang lutuk chung tum kan camp chu umm ni nilai tawh tanah kan lut a, zirtawp chawlh ni Sunday nili chaw ka nghei thak ang ka ti ta ni. Thlarau thialin ka chan loh chuan chaw ka nghei thak dawn ka ti ta. Tichuan chu nikum ka tih ang chiah khan ka thak ka ti ruak leh a, music zawng zawng sound system zawng zawng leh kan power point zawng zawng te leh ah kan kan guest leh buk engkim mai ka ka phur leh vek a music engkim mai kha. Tichuan ah nu ho ina an eirawng bawl tur zawng zawng a pawimawh zawng zawng ka kutah khan an dah vek lo ka ti ta ni. Min dah loh chuan hun tawta min siam loh chuanin ka zalen dawn lutuk ka duh lo. Tichuan mi tawt deuhin thil dang ngaihtuah theihin min siam ro ka ti a ni. Tichuan hun min pe a hmunah pawh kan lei ngai te ka va bazar zel ti khan ti khanin tui a ngai ang te ka lei zel ta a ni. Tichuan chutah chuan nilai thaw tan kan thlen tlai chuan chaw ka ei duh miah lo a ni, ka ei dawn lo ka ti ta a ni. Ka ei dawn lo reng reng ka ei dawn lo ka tia. Tichuan an zai mup mup zai hun dar ka vu a an va zai a tichuan ka tlan chhuak leh a. Tichuan fianrialna hmun ka va nei a ni kan game atangin hla vak loah hian. Duh tawka ka au pawha an hriat theih lo tur hmunah ka va tawngtai thin a ni. Tichuan ro deuh in ka kir leh ta. Chutiang chuan nilai thaw tan tlai chaw ka ei lo a, zankhua pawn ka mu thei lo a ni. Beisei ka nei si, ka beisei lo thleng bawk si lo a, ka thla muang thei thawt bawk si lo a. Hetianga camp kan chhuah leh chuan thlarau thian min chhuahsan dawn nia tihna rilru ka nei a ni. Chuvang chuan Davida tawngtai te ka rilru a hlauh a, chhandam hlimna min pe leh rawh, keimah awm thlarau thianghlim i Lalpa min laksak suang se, thlarau tih nuamin min siam rawh tih te kan ti thin, chham theih zawng zawng ka chham chhuak vek. Nimahse thawktu awm lo reng reng hetah hian tichuan nilai tawh tan zan kan hawng leh inah kan mu a, ka tih inah ka tih tikhan kemna kan lut te a ti hian chaw chu ka ei duh miah lo a ni tichuan kan khawmah zan khuain zan dar 12 ni ri ka mu thei lo. Dar ni a ni, ka mu thei lo, ka tho leh zing dar thumah a hmunah khi tilai ka va tawngtai leh ka va ti leh, Lalpa ka va au, ka au ring poh a tia han au rinna emotion an chhuah tir ka tum poh leh ka rilruah hian a lem e tiin a lo lang zel, a tui thei thlawt lo. Tichuan zirtawp zing chu khua lo var a, dar vuak ka va hun a, dar nga lo nia, dar dar vuak ka va huat tichuanin zing zing inkhawm hun hmasa ber kan thleng ta lo kal ru ka koh khawm a, a inkhawm a, a inkhawm lai pawh chuan tui taka tih hi ka tum thin, ka tui thei lo, ti tui ka tum pauh leh ka tui lo telh telh a mak lutuk, tak ka tum pauh leh ka lem telh telh ni hian ka inhria a ni. Tichuan ka rilru a lo lang pakhat chu rei tak thlarau thilin pawl na ka lo awm rei tawh lutuk a. Lalpa nung taka lo pawl Sabbath sikul tha takin ka kal ve thin. Divine Service ka kal ve kim. Tichuan Engway pawh kal ve thin, tawngtai lam ka kal ve thin. Kohhran inpawl khawmna pangngai ka kal kim ve. Chumi kal kim ve na atang chuan thlarau rawn dawng tura ka lo inngai ve ringawt a. Kohhran rawngbawlna ah ka lo kal kim ve vangin ka lo inngai hahdam ve ringawt a. Thlarau thilin pawl dawng mang si lo khan Umm, hetah chiah hian a ni. Nakinah hian Adventist Kohhran te hi tilai zing a mi, keimahni zing a ni pawh hi an zawt ila, Thlarau Thianghlim a khah i duam, ruahnu nung dawn i duam ti ila inzawt ila, aw kan ti vek ang. Mahse ruahnu nung dawng tura a inpuahchah, a inpaih dan, a thawh dan tur kha kan ngaihdan ang vek dawn lo. Adventist thenkhat tilai lo awm sa te chu Sabbath dik tak kan serh tawh a, Chawlhni Thianghlim kan serh a, ei leh in zawng zawng kan kan ti vek a, GC Conference kal tlangin thil kan ti vek a, chuvang chuan tuna dik tak an kalna atang hian thlarau ruah nung dawng turin kan ngai tlat a, ruah nung dawng tura a hranpa inpek leh a rim taka thaw thlarau hian kar tul tihna kan nei dawn lo. Tin, lehlam atanga Born Adventist ni lo a, lehlam atanga Adventist tun hnua ran lut, Born Adventist ro lut te hian ruah nung channa tura tul lo an tih te, Hetah Sunday ram an rawn tlansan nasa tawh si a, an then leh rual an rawn tlan nasa tawh si a, tichuan khawvela thil an uh duh te te a rawn tlansan nasa tawh si a, chumi tlan an rawn tlansan teuh tawh tilai kohhran dik an awm khan an inti hahdam a, a hranpa thlarau hian kar tul tih an nei lo. Chu chuan tilai hmuna mite hian ruahnu nung kan dawn theihna turin Lalpa a hranpa na taka kar a chawngei tawngtai sual puan em em tul ti lo a, tuna kan kal dan ve em em kal a, thlarau thil dawng thei tura rawn dawng tura inngaihna kan neih tlat dawn. Pathian zawhna chuan ti hian a sawi a, Thlarau Thianghlimina a kana a tihar theih thaw lo te pawh hi kan awm dawn a ti a ni. Van rapthlak em? Nimahse Indiana kohhranah a tih lo vangin chumi ni lo turin thawh thawk mai tur ni. Kan thawh hian Lalpa'n kan zatan mal sawn rawh se, chakna min pe rawh se Lalpa hian. Chuvang chuan chutiang chuan ka rilruah chuan a lo lang ta a ni. Tichuan zirtawpni a lo nih chu. Zirtawpni a lo ni a, chutiang chuan ka hlau lutuk a. Tichuan nilengin Lalpa ka buan leh ta. Kan pastor ina a kan speaker ina a thusawi loh inkarah khan ka tlan chhuak zel a, ka tawngtaina hmunah a hranpa phial tawngtaina hmunah ka va kal leh thin. Tichuanin a ka ro theih lutuk ka rawn hawng leh thin a, chaw ka ei duh lo nilai tawh tan zir tawh pawh ni tawh. Ka ril a ṭam zual chuan nu ho chawchhumna ka va tlan phei a, eng emaw dal an ti lum kha ka va lem pawp a, ka chho leh thin a ni. Chaw ei dawn loh min tia ka sawi duh bawk si lo a. Tichuanin. Zirtawp zan a rawn ti. Tichuan zirtawp zanah pawn inkhawm kan bang ta a, tichuan in lamah inkhawm kan bang a, Kohhran camper ho kha tawngtai ho na kan nei ta a ni, kan fian rih a, chutah pawh chuan engmah a lang lo. Tichuan an hawng ta a ni, an kan hawng ta in lamah an riak ta. Tichuan keimah kha Ka hawn pawh kha ka tui lo. Zirtawp zan a ni lo, Sabbath zan ni tawh chu zai nang hi. Tichuan naktuk zing dar hniah ka harh leh ta nen, umm ka tho dawn ka ti, ka mu thei tawh lo. Ka mut chuan ka chhing leh hlek nga dar nga lo reh dawn tih ka hlah, ka hloh avangin tichuan ka insiam ta, ka chho leh ta, ka tawngtai na hmunah chuan reng em em in Lalpa ka au a, ka tawngtai a, Lalpa thlarau thianghlim chan ka van duh em? Enge thlarau thilim ka channa min dal tu le enge thil tihsual ka nei em mi Lalpa ka ti thil ka tihsual ka hriat ang zawng zawngin ka puang chhuak vek aw Lalpa thlarau thilim chakna turin enge la tih leh tur ngai awm le ka ti tichuanin chumi kan chawlhni chu chawlhni Sabbath zing a ni tawh chu Sabbath zing dar thum leh a chan ve ah chuan ka tawngtai la tih ka rilru khan lo lang ta a ni. Lalpa ran che ta nih chu a lo lang ta, chutah chuan ka tum loh deuh maiin Lalpa Thlarau Thiangin min chantir rawh, ruah nunung min chantir rawh, chu Thlarau Thiang thil tih theihna atang chuan nung taka thusawi ve ka duh a ni, he chhandam hlimna te ka rilrua ka kim lo lutuk te min tih kim tir rawh tih hlir kha keimah insek luh hlir kha Lalpa ka lo dil thin. Thlarau Thiangin min thuam thar la, Kohhran hi ka ti nung ang. Keimah min thuam thar tur hlirin chu lo ngai ula, selfish takin Lalpa ka lo dil hi a no ni reng a ni. Chutah tak chuan Lalpa ka thinlung a lo lang ta, kan Sabbath zing dar thum leh min 45 ka en chat a ni. Ka rilru a lo lang chu enge chuan i nupui fanau te hnenah va kal la, ngaihdam va dil rawh ti ta a ni. Ka ngaihtuahna sawm tuah mai mai niin ka hriat bawk si. Kan tawngtai leh chin a, ka tawngtai lai pawn a lo ri tluk tluk a, i nupui fanau fapa hnenah va kal la, an hmuhna ngeihdam va dil rawh, a ti ta a ni. E, ka tum loh dei ni si, ka tum te chu thlarau thianghlim chaw lam ka tum a, ka tum chu neih ber lam ka tum a, engatinge keimah inphat ral te, inngaihtuam te chutiang rilru lo awm, ka ti ta a ni. Tichuan ka han ngaihtuah vang vang a, a ni dawn e ka ti ta a ni. Ka in te ka hei der vawi ni ka hei der a, ka tawngtai der a, tui thei chuang lo a, Amen pawh ka thleng ngai lo, ka harh leh thin. A sira thelei rawn kal rik te hi ka hlau a nih chu, a mak lutuk. Ka meng leh thin tu nge ka ti a, ka rilruah khan pawltu ka nei lo reng reng a ni. Tichuan chuti rilru lo lang chu i nupui fanau hnenah va kal a ngaihdam va dil rawh a ti ta a ni. Tichuan ka inngaihtuah ka ngawi reng a, ka va chhuk thla duh si lo a, kutah kemah ka va lu a, va ngaihdam va dil tur kha thinlung a lo lang tawh si. A lang dan chu eng zuai maw, ri dawt a maw, ri pawh a ni chuang lo. A lo lang a rilruah ka nupui fanau lo lang tlat ka tum lo daih khan kan speaker chu rawn lang ta se, aw speaker tawngtai pui angai ken tha takin ka ti thei ang. Nimahse ka tum lo deuh kha ka nupui a lo lang ta a ni. Tichuanin. Chutah chuan ka va chhuk thla ta, tichuanin ka chhuk tlatna kawngah chuan min hriattir ta nih chu. Nupui ka pe che a, nimahse tunah hian chhungkua puithiam pa ber i nia, i chhungkua i enkawl danah hian Isua Krista a lo kal ta se, nupui fanaute thlarau thianghlim an dawng lo ang. Hetiang chuan chhungkua pa ber i ni, chhungkua puithiam i ni, i inchhungkhurah hian tawngtaina in inchhung hi a khat tur a ni. Pathian thu ngaih pawhin inchhung khat tur a ni, i ti, i ti, i ni tur i tiin keimah lo ri bawl bawl ta a ni. E, ni dawn tak e ka ti. Tichuan, fapa i nei thei lo a, fapa duhawm tak ka pe che a. I fapa duhawm tak hi engmah a ti thei lo a, a naupang laiin kekawr te hak tir i kal tir a, umm, i duh duh a i tih theih avangin a lo lian anga pastor a lo ni ang te i ti a. Tuna i enkawl danah hian a ran puitling a, palabar bak a ni dawn lo tih ka thinlung a lo lang ta a nih chu. A ran kal anga ran puitling a motor a ran khalh thiam anga tansan dawn che i ko ei theih dawn lo. Tuna a rilru i hneh loh chuan Thlarau Thianghlim a i bual sak loh chuan nakinah a ran puitling a a thinlung i hneh dawn lo i ko ei zo tawh dawn lo. Zopa kha a van pan chhia chiah khan a pan chhia pan a ran ni ma Zopa kha mi hausa nia vangin a inah khan rethei te riangvai te in leh lo nei lo tam tak an awm a a inchhunga a thusawi chu dan hi ni tawp mai. Japan lo kal ruat chuan lo kal nghal a ni mai, a koh hma in lo kal zel a ni. Nimahse, Japan pan chhia chiah mai chu hmel in a chhiahhlawh zawng zawng te tuman an awmpui duh tawh lo va, a chhiahhlawh pakhat pawh a hnungzang tak hiat turin a koh ei zo tawh lo a ni. Chuvang chuan vawiinah chuan kan member te, kan nupui, kan pasal te, kan fa te thlarau a kan tih piang thar lo a, thlarau ruah nung nung chang tura thlarau khata kan buaipui lo chuan nakinah koh ei zawh tho lo thlen hnu a thleng dawn a ni. Chu chu min hriattir ta a nih chu. Ka hlau e, ka tlai dawn, ka tlai dawn ka ti ta ni. Chu chu hi tul a lo ti, ka tum loh deuh mai hi a lo ni chu ka ti a. Tichuan ka va chhuk thla chutah chuan ka kal thlak deuh chuan ka rilru a hmin vek tawh. Umm, ka thleng rawh, mahni nupui te nena ngaihdam chu awl ka ti ber. Mite hian har an ti mai, awl ka ti lutuk. Min hau dawn lo, na ka ti lo lutuk nupui te hauh tih mai mai te chu. Tichuan ka va chhuk thla, an nufa kan lo mu, ka va pawm ta ri, chutah chuan thlarau min pawl tan tawh ri chu. E, ngaihdam ka dil lo chu. Ka chungah thil tihsual in nei miah lo, thil tihsual lian tham tak pawh in nei chuang lo. Nimahse, nangmahnin thil tisual lo a, In in chungah hian thil tihsual ka nei lo, tih loh sualin ka nei zawk a ni. Tih loh sual ka nei zawk a ni. Chuvang chuan hei hi thlarau thilim ka dawn theih loh chu a lo ni ta. Chuvang chuan lo kal turin ka pawm a ti hian ngaihdam ka dil ta, min ngaidam rawh u. In pahnih hian chatuan boral chang ula, keimah vang ni dawn a ni. Isua Krista in min tlan tawh na a, nimahse chhungkaw pa ber ka ni a, puithiam ka ni a, Krista nena hruai tur khan khawvel hi ka lo kalpui tawh cheu a ni. Chuvang chuan hei ka awm dan a ti, hei vang hian thlarau thilim kan chhungkua hlim lo a ni, ka thi ta. Tichuan ka tawngtai a, ka tawngtai ka tap zawih zawih a, ka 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 amen hlei thei lo a ni. A tawpah chuan ka amen tawp, chung zawng zawng chu lo se ka ka amen tawp. Kan kal dawn thin a, ka ngei thin a, ka ka tawngtai nawn leh thin a. A vawi thum ta chuan ka nun, eng a ti nge zing zing a lo kal nan tho ang min ti. Ani lah khanin a ngei dah lo khi si lo, kei lah ka lo harh tawh si a. Tichuanin. Chuta atang chuan ka hawng chho ta, chua chu chu zing dar li la ni lo chuan ka kir leh ta ni, hlim em umm hei hian ni maw thlarau thil ka chan thei lo, hei hian ni maw keimah hlimna awm thei lo chu, hei hian ni maw min pawl thei lo chu ka ti ta ni, ka chawhmei ka tawngtai loh vang a maw, chawhmei ka tawngtai vang a neih tum ringawt ang te, ka tawngtai tam vang a neih tum ringawt ang te, mut kham lo ka tawngtai vang ringawt a lo neih ka tum ang kha lo ni lo. Ka tih tur dik tak inngaihtlawmna te, ka tih loh tur ka lo tih zawng zawng a kal ding kha a lo tel ve vek hi a lo ni ta a ni. Chuvang chuan ka ka kir chho leh chu a la thim si ka tah khan tichuan ka va tawngtai leh chu thlarau min pawl ta a nih chu. Min pawl ta Lalpa a va nuam em tum hei hi alawm ka duh a, ngaihdam ka dil dawn phawt a thlarau thlarau thianghlim min chan tir dawn phawt chuan ngaihdam ka dil ang. Tunge Lalpa ngaihdam dil tur min hrilh leh rawh. Ngaihdam dil tur hi ka van duh em? Aw, ka sual thei tur zawng zawng, ka tisa chak zawng zawng, tirhkoh Paula tisa chakna a tih hi, tisa chakna a tih hi mipat hmeichhiatna a cho a ni lo. Kan mitin a kan hmuh tisa sual vek, kan mitin a kan hmuh thlarau thianghlim duh lo zawng vek te hi tisa chakna vek. Tual kan thahna pawh hi tisa chakna vek kan kut atanga lo chhuak a ni. Mi kan relna te, kan sawichhiat te, kan el relna te, kan hekna pawh hi kan taksa atanga lo chhuak vek an tisa chakna vek a ni. Chuvang chuan Lalpa ka tisa chakna, ka mitina a chakna ka tih thin avanga thlarau thil ka tih vui hi min ngaidam rawh chu chu eng nge ka rin ka rin ang zawng ka sawi chhuak vek. Sual puan hi nuam ka ti lutuk. Thlarau thialim ka dawnna tur i Lalpa chupa ngaihdam ka dil ang Lalpa hep zir khan kan kohhran pastor a mi kan kohhran pastor hi ka mil lo in awm em tin ka awm mai mai min lo mil lo em an chunga ka thil tih sual a nih lo pawhin an mahina ka awm mai mai ka awm mai mai pawh an rilru a lo na veng vek a nih chuan ngaihdam ka va dil ang keimah avangin khawvela ka awl avangin i lo nan emaw tin ngaihdam ka va dil ang Lalpa Ka ti ta, chawlhni a lo thleng ta, Sabbath sikul ah kan kan daih ang, Sabbath sikul ah chu Kohhran pa ho chuan min ka lam chhuak a ngeihdam ka dil vek. Thlarau Thianghlim kan channa tur chuan mi va tih that ai mai ngeihdam va dil tawp kha a lo pawimawh ber a ni. A lo pawimawh ber, kha bak kha awm chuang lo. Mi hnenah ngeihdam ka dil, in chu ngeihdam ka dil, tin a chhe berah piantharna kan chang tawh chung pawh hian thlarau thlarau kan khat lo a, piantharna kan chan hian Thlarau kan khah lo a, piantharna ringawt hian thlasualah kan lut leh zel. Chuvang chuan thlarau ruahnu hming Lalpan min beiseipui a ni. Tinah en zawk ta ila, Ruahnu nung hi eng atan nge inti ta ila, Pathian zawl nei min hrilh thin a, ruahnu nung chu khawvel tawp dawna chanchin tha hrin dan a ni. Chu chu kei pawhin ka rilruah chu chu a lo lang reng ta a, Ruahnu nung, thlarau a khat ruahnu nung chu khawvel tawp dawna chanchin tha hrilh nan a nih chuan, umm, khawvel tawp dawna chanchin tha hril chauhin nei rawh se. Chuti avang chuan ruahnu nuin ka lo hmanhmawh lo lutuk a, thlarau a khat hian ka lo hmanhmawh lo lutuk a. Nimahse min hriattir ta leh chumi atang chuan khami kem atang khan ruahnu nung vawiinah hian ka rilru ka lo khalh liam ta. Harh rawh, harh rawh tiin keimah Adventist Kohhran ni si khan ruahnu nunga ruahnu nu hi ka lo ka lo harh thar ta, min beng harh ta a ni. Ka vei ta em ruahnu nung hi a ni hi. Heti laia chanchin tha, khawvel tawp dawna chanchin tha puan chu ruahnu nung hian a thil tih tur zinga pakhat ang lek a ni. Ruahnu nung miin a dawng anga, tichuan khawvel ruahnu nung dawngin thlarau a khatin kohhranah kan awm anga, thlarau a khat teh rengin kohhranah an awm anga, kohhran hian a han hman tangkai tur zia chu ka piang thar, kan piang thar tawh a, chhandam hlimna kan chang tawh a, hmana Isua Krista a thi kha keimah vang a ni tih kan hre si a, nimahse kan pian tharna hian kohhran hi an thatpui thei lo, chu chu lam ka mang an a, chu chu kan Pathian in a mang ang, kan piang thar a chhandam hlimna kan tap kan tap chu pawn kohhran hi an thatpui chuang lo. Ka pian thar em em chung pawn kohhran hian min ring tak tak chuang lo. Chuvang chuan Lalpan ka ka duh lo a, tin kan pian thar nu pawn sual a kan tlu leh zel. Sual a kan tluk em lo pawhin kan pian thar chung chung hian mite piang thar lo a hmuh tawk lekah hian kan awm. Kan pian tharna hi kohhran hian a tangkaipui lo. Piangthar lo ten thlamuanna a rawn neipui tak tak lo. Chuvang chuan Pathian hei hre ta ni, Umm, vawikhat piangthar ringawt tawk tawh lo, ruah hmasa ringawt tawk tawh lo, ruah nu nung a ni. Ruah nu nung changa thlarau thirim khat sual a tu tum an awm tawh lo. Chuvang chuan kan dam laia Setana min thlem thei tawh lohna turin sual a kan tluk tawh lo tur chuan Lalpan ruah nu nung thlarau a khat hi min lo beiseipui ni. Chu chu khawvel tawp dawnah chauh kan dah chuan kan tlai vek dawn. Tuna khawvel, tuna ruah nu nung kan chan a, thlarau thianghlim ruah nu nung kan chan. Thlarau a khat a kan awm phawt chuan tilaiah ruahnu nung sur te zingah chuan kan tel ve dawn a ni. Ruahnu nung ran sur dan tura hi hetah a va sur anga kan va kal anga kan va do dawn ni lovin ruah hmasa lo chang tawh te, lo ti nung tawh reng te, a ar zawnga lo kal te, thlarau thianghlim pawl reng tawh te kha hetah ruahnu nung sur mahse mi ran sur tel dawn a ni. Ruahnu nung kha a lo kal mai dawn. Ruahnu nung a tlak an va kal dawn ni lovin keimahnia ruahnu nung dawng tlaka ruah hmasa kan lo tih nun chuan ruahnu nung kha helama zawng an sur mai dawn a ni. Chu chuan ruah nu nung umm hei chiah hi ni hi. Chuvang chuan ruah nu nung khawvel tawp dawna chanchin tha hrilh erawh chu ruah nu nungin a thil tih tur zinga pakhat ang lek a ni. Kohhranah hian ruah nu nung changin thlarau a khatin an awm vek ta ila elder nih a nuam ngawt ang. Kan kan rawngbawlte an tui ngawt ang. Thlarau a khat, Kohhran a thlarau a kan khah phawt chuan Kohhran nung tak leh chanchincha tam taka kan hrilh dal theih nan Lalpa hian tunah hian nakinah ni loin tunah hian ruah nunungin lo khat ro min ti a ni. Pawimawh lutuk hetah hian umm Lalpa piantharna chu hetah a ni tawh a, nimahse thlarau a khatin kan va awm har em? I lo va han i lo mi i lo va han hmanhmawh dawn tih ngei na ka lo ni ta a ni. Tun tum kan camp ka hlawhpui lutuk a, chuan chuan tu ka tun ruan camp chu Born Adventist ni mah ni ila thlarau ruah nu hnungah hian ruah hnung ṭinna ah hian ka rilru ka lo la pe ngai lo a ni. Mahse kan dawng chiah chu ruah nu nung ka dawng thlarau khat chu ka ti miah lo, mahse thlarau a khat ruah nu nung hi va ngei pawimawhna ka nei hian ka nun zawng zawng min khalh ngil vek mai a ni. Pastor bikan tluanga chu Kohhran Church board ah rawn chin te lo awi ti fai vek zel a min ti. Kohhran elder in sawi chu aw hin tawp mai ni. Engmah kal a ngai lo. Agenda rawn siam ro ka thawhpui miah miah mai ni. Ruah nunung a hnai ta a, ti hian tirhkoh pawl an ti. Rom bung 13 chang 14 chang 10 ah chuan tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thaw har a hun tawh takzet e tih inhriat avangin chu chu inhnenah ka sawi ni. Kan rintir lai ai khan kan chhanam chu a hnai tawh si. Kan rintir lai ai khan kan pianthar he he lai kan pianthar lai khan tunah phei chuan kan chhanamna a hnai tawh si a ni. Zan hi a ral lek lek tawh khua var dawn ta. Thima kan thil tih te chu ban ang u. Thima te kan thil tih te chu iksikna te, elrelna te, inhuahna te, khakna te, heng zawng zawng hi i ban tawh u. Eng thuam in thuam u miang. Chhuna kan awm angin mawi takin awm ang u. Inhmangaihna te, indawhtheihna te, hriatthiamna te, In inhriatthiam tawnna te, inremna te, heng chu in nung tawh u. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh i, Krista Isua chuan lo famkim tawh zawk rawh u a ti. Lalpan ka zatan awm sawr se. Isua Krista hian Tirhkoh Paula hian min beisei hetah hian inzawt ta ila hetah hian Isua Krista i nei tawh em ti ta ila, nei tawh e kan ti vek ang. Ani thlarau khat hi dawm em? Kan chhang ngam miah lo ang. I Pathian chuan ti hian a sawi, Isua Krista chu thlarau khatin awm asin. Luka bungli chang khat atang hnih ah chuan, Tin, Isua chu thlarau thianghlimin a khat a, Jordan lui atangin a kir leh a, Diabola thlem chungin thlalerah ni 40 thlarau hruaiin a awm a ti. Isua Krista hi thlarau thianghlimin khat lo se, tuman kan dem miah lo ang. Nimahse Isua Krista chu thlarau thianghlimin a khat asin. Mak lutuk. Min siamtu hian thlarauin min siam a, amah pawh thlarauin a khat a ni. Chu chuan thlarau a khat tur hian min siam tih a chiang lutuk. Amah pawh khat a ni. Chuvang chuan Isua Krista ang em emin ni 40 chaw hei kan nei thei lo ni maithei. Nimahse, thlarau a khat tur hi erawh chuan kan inpuah chah a, kan theih ang tawka chaw hei tawngtai Lalpa kan buan tur chu a ni lutuk tawh, a hun tawh lutuk a ni. Ka sawi tawh thin a kha, thlarau ruah nunung chang, kan Sabbath School kal dan ang ringawt pet pet hian ruah nunung kan chang dawn lo, thlarau khat in kan awm dawn lo. Chuti a nih chuan tuna kan inkhawm program kal phung pai kan kal tho a, chumi piah lam program a hran pah a, ruah nunung leh thlarau a khat turin kan inpuahchah ngei ngei a ngai. Hemi inpuahchahna kawngah hian kan elder te pawh kan ngaihdan hi a inang dawn lo tiin hriatna ka nei a ni. A nang dawn lo. Thlarau khat chu kan duh vek. Nimahse thlarau a khat a, han bei chiam tur chuan a Kohhranah hian a thei lo te kan awm a tih zelin an ti dawn. Chu chu kan ni dawn. Chuvang chuan tunah hian Kohhranah hian thlarau ruah nunung duh leh thlarau a khat duh a kal duh leh tul a ti lo kha kan kan then mek tunah hian kan then mek dawn. Petera'n Isua hnenah khan, Zirtirtu, a ti, Lal Isua hei i hnenah hian engkim kalsanin kan zui ve tawh che a ti. Petera khan Lal Isua kha engkim kalsanin kan zui ve tawh che a ti. A nihna tak chuan Isua khan mihring mantu ah ka siam ang che u a ti a, anni ngeiah chuan umm rawngbawltu sipai emaw khawtlang hruaitu ah ngaihna an lo nei a ni maithei. A chhan chu Isua Krista lo kal tur an lo hriat ve dan chu Davida lalthutpa a thuang a, tichuan Israel te leh Juda te kha mal a rawn sawm ang a, ama zarah chuan Rom sipai kut hnuai mi kan zalen ang a, hnathawh tur pawh kan nei chang a, len mai leng mai mai deng tawh lovin. Chuvang chuan he pa hi kan zui chuan min zui ruat i kan zui chuan hetia theih ang tawka len ka den a, sangha man ka tum a, chhung leh kua ka lo chawm hi hei ai em chuan amah hi zui ula chuan kan lo hausa chak deuh ang, kan lo kam ding awl ang tih thinlung pawh pawn a lo zui ni mahna. A zui dana chu tisat viau mahse Isua Krista lama thlir chuan A tihchhan chu kan hria, thlarau ruahna nungchang tur leh thlarau a khat tur leh he khawvela thlarau a chanchin tha hril turin a ko chu a lo ni si a. Mahse heti zawngin an heti zawngin a ko si a, anni chuan heti zawng khan a lo hrethiam si a. Mahse chu chu tir Petera chuan zirtirtu engkim kalsanin kan zui tawh che a ti. A nihna tak chuan hetlai Isua Krista hian Petera hi a leinat ngawt ang ka ti. A nuisan dawn lo, a leinat dawn lutuk a ni. Petera chuan a phak tawkin engkim kalsanin a ti. Petera khan engkim kalsan a zui ve tak tak a ni. Petera'n motor a nei miah lo, in leh lo pawh a nei miah lo, hna tha pawh a nei miah lo. Nimahse, A nupui fanau chawmna danah motor ang hu sum leh pai tam tak thawhchhuah theihna thinlung kha a kalsan ve a ni. A khami lai huna an venga hausa ber nih tumin len deng a hausa ka len dengna tuna ka kam dinga len ka deng ka deng ka hausa nga ka kam dinga tih thinlung punna zawng zawng kha a tlansan ve ni. Engkim kalsan in a tih kha a engkim a ngau nga motor a nei lo thil hmuh theih ve te chu a nei miah lo mahse khang zawng zawng a dream zawng zawng kha a tlansan ve vek. A nupui fanau ten an thenawm ten hei in pa hi len pawh deng ngai tawh lo tu emaw hna nei lo a zui zui mai nia an lo ti pawh ni maithei. Chutah chuan a zawt tawp mai ni. Chiang lutuk. Nimahse chu taka chu vawiinah hian u leh naute u Isua Krista kan zuinaah hian keimahni hian Isua Krista in engti takin nge a hna a thawh dawn tih kan ngaihtuah viau tur a ni lo. Kan ngaihtuah hi a tam lutuk. In leh lo kan nei a, in leh lo neih kan tum a, kan nei a, a dang nei leh vel kan tum a, kan dream hi a tam lutuk Indiana ah hian. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim pawlna sang zawk na hi tul kan ti lo. A naktuk a hnathawh in min nghak zel a, chuvang chuan vawiin atan chuan tawk, vawiin atana Lalpa chibai kan bui a tawk, naktuk chuan hna kan thawh ngai kan ti zel. Kan dream hi kan kan thlak nasa, kan dream hi kan nei nasa lutuk. Chuvang chuan kan dream hi tlemin a hniam a ngai. Vawiinah hi hna thawk tawh lo ang ti tawh lo ang ka ti a ni lo. Nimahse Petera te ang hian an dream zawng zawng sangha manna atanga an dream zawng an dream sangha manna atanga neih an tum zawng zawng an tlansan ve a ni. Chumi tlansan atang chiah chu Isua Krista an zui a, vawiinah hian u leh naute u, helai hmun kan lo kal kan reason hi an ang lo mai thei. Tisa lama chak lo te, thlarau lama chakna atan te, tisa lama chak nan ta te a nih loh pawhin Kohhran hun ka nei hrim hrim a maw? Tiin ina awm a chu ka paih awm loh emai tih avanga lo kal khawm kan emai thei. Eng reason chhan leh avang pawn heta lo kal pawh ni rawh se. Isua Krista'n lo kal lo te ai chuan kan thinlung min hnehsak thei zawk. Nangni phurit phur leh nangni phurit phur te u ka hnenah lo kal rawh u, keiman ka chhawk ang che u min ti. A chhawk chu ama hna, ama keimahni hnena a hnen va kal chu keimahni hna a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n min sawm a ni. Vawiinah hian chuvang chuan ruah nunung chang turin, thlarau a khat turin Lal Isua'n min sawm mek a ni tunah hian. Tirhkoh pawh, Petera teu pawh kha an khat em? Khat e. An kal an kal a, thlarau thil an zirtir an zirtir ah chuan a tirah chuan khawvel an beisei chu khawvel thil mah ni se, a tawpah chuan martar an lo ngam. A tirah chuan he khawvel chin chauh chu an beisei a, a tawpah chuan van an lo beisei daih. A hlan kai sang lutuk. Chu chu zainah nang leh kei Indiana Kohhran hi Lalpan chu chu min beisei pui tak tak a ni. Min beisei pui lo chu a thisen a thlawh dawn asin. Tirhkoh Paula leh Tirhkoh Peterian tian thu min chah a, Petera thawn ni bung thum sang sawm pathumah chuan, Nimahsela, a thutiam ang chuan van thar te leh lei thar a chhunga felna awm te chu kan beisei a ni, felna awm te. Tirhkoh Paul an tian lo sawi ve a, Keini zawng thlarau zarah rinna in felna beisei kan nghak a ni, a ti. Chu, he mite pahnih hian vanram kal hrim hrim hi an buai lo, an kal dawn. Mahse, vanram chunga a insawrkara kha an beisei daih. Kei chuan vanram kal ka chak, vanram kal ka chak lutuk a, chu chu ka ngaihtuahna tawk a ni. Ka vanram kal chakna hian ka nun a ti tha chuang lo, vawiinah hian. Mei dil awm hian ka sual ka sim phah chuang lo. Anni chu vanram chu sawi lo, vanram chunga insawrkarna, felna te, ngaihdamna te, thianghlimna te kha kha an chak lutuk. Chutia vanram chhunga awm a insawrkarna an chak a nih si chuan vawiina an lei dam chhung hian an nun an fimkur dan tur zia chu felna hlir in khat dawn tihna chu Peter teu hi kan kohhran hian an tel ni sela aw, elder nia nuam ngawt ang, hruaitu nia nuam ngawt ang, tin hruaitu lu ni ta se an keihruai nuam ngawt ang. Neuh neuh hi an nei dawn lo reng reng. Mite chuan maw vanram chauh an beisei lo, vanram piah Isua Krista nena inleichitna thuk tak nei kha. Isua Krista nena inleichit hi pakhatna a ni. Tun tum GC inkhawmpui ah khan sap hian an sawi an sawi chu pakhatna inleichitna a ni, relationship an ti ziah. Keini Mizo chuan relationship hi kan ngaithupui teh chiam lo a, ih mahse sap ho chuan relationship an ti vek. Chuvang chuan Isua Krista nena inleichit hi number one, dan sawm hi number two a ni. Isua Krista nena inpawhna tak tak nun daih hi pakhatna a ni a, chawlhni hi pahnihna a ni. Pastor hna kan thawh te hi pahnihna, rawng kan bawl te hi pahnihna, a pakhatna chu Isua Krista zel. Chu chu Farisai khan an lo fail tawh a ni. A pakhat zawk tur kha pahnihna an dah a, an lo fail theuh. Chuvang chuan Isua Krista inlaichinna thuk tak, Thlarau Thianghlim a khat a, Thlarau Thianghlim Isua nena inpawlna in number one. Chumi hnuah a dang khang zawh thil tha zawk, sawm pakhat thil pek thawh lawm kohhran atang te, pastor te, rawngbâwl te, chanchin tha hrilh te, tuna ka thusawi ang ngei te pawh hi a pahnihna vek a ni. Isua Krista nen inzawmna kan neih loh chuan a pahnihna ringawt chuan kan tling zo dawn lo. Chuvang chuan a pahnihna kan kalpui rei lutuk avang hian. Vanram a chhung awm pawh kan ngaihtuah thiam pha tawh lo a, vanram kan kan duh tawk mai dil kan kal loh chuan a tawk mai tihna kan nei a, chu chuan kohhranah hian min ti nuam chuang lo. America ka kal dawn hian kei chu America ka kal dawn ka ti, America ka kal dawn ka tia, America ka lo tlen ka chhang thei lo, ka hausa thei lo. Mahse tun hnua naupang te te lehkha thiam chuan America kan kal dawn a ti. America an kal tur an buai lo. America ram chuan citizenship te a awm a, green card te a awm a, food stamp te a awm a, hna tha ta dollar te a awm a, an rawn hre sa vek a, an rawn thleng chiah kha kha an nei pawp pawp mai a ni. Chumi rilru pu thiam leh thiam lo kan thlen chiah khan thleng ruih ang chiah khan ka hma kan sawn hleih lutuk a ni. Chuti ang chiah chuan a ni. Chu chuan America an thlen chuan citizenship te chutiang chu awm a, ih chutiang chutiang chu awm a tih rilru lo nei sa chuan ti lai hian chu chu hman lo la sa vek. America an awm hun tur an awm dan zawng zawng hman lo la sa vek. Amah chutiang dan leh dun chu awm a an ti sa vek a ni. Keini chuan thlawhna in min hruai kan thleng tawp mai ni. Chuvang chuan rinna a khat thei lo. Tui sangha hi an ul a, tuipui sangha hi an lo chhuahna chu tui a ni. An nunna chu sangha hi an lo chhuahna hi tui a ni a, chu an lo chhuahna chu an nunna a ni nghal. Thingkung te, lungbul te leh mau te rua te pawh hi an lo pianna an lo pianna chu khawmual a ni. Kha kha an nunna a ni nghal. Keini pawh kan lo chhuahna chu Isua Krista thlarau thaw a ni, engkim ti thei a thaw a ni, kan nunna a ni nghal. Chu kan nunna chu enga ti nge kan ngaih pawimawh lo le? Kan nunna hi a dawttu ah hian kan ngai a, kan ngaihdan leh kan duhdan hi a dawttu ah hian kan ngai zawk a. Chuvang chuan kan nunna tak tak chu engkim ti thei a thaw thlarau tak tak a ni. Thlarauin kan nung a ni tunah hian. Vawiinah hian thlarauin kan nung a, nakinah vanramah pawh hi chuan thlarau tak takin kan nung dawn. Thlarau khatin kan nung dawn a ni. Chuvang chuan nakina vanah thlarau a nung tur tak tak te chuan tunah hian thlarau hi kan lo nung sa tawh tur a ni. Vawiinah hian aw thlarau in an nung ta ila kan kohhran a kalh a alh a alh dawn a ni. Chuvang chuan kan Pathian hian kohhran hi alh kohhran pakhat ringawt pawh hi alh tur tal hian thlarau khatin min beisei a ni. Heti laiah khawvel tawp dawn chanchin tha hrilh nan kan nunin a phal lo ni pawn tunah hian chanchin tha hrilh nan chuan thlarau kan khat hi a lo van pawimawh tak em? Lal Isua hian khawvel a siam hian chhandamna hna a rawn thaw hian amah a chauh hian a lo ti theih lo hi a lo nia. Thlarau tho tho, thlarau background leh thlarau tlawhthlan zel hian a lo ti. A pakhatna chuan hei a duma inthil hi tuipui nia Genesis kan chhiar chuan Pathianin khawvel a siam a, a siam hmain khawvel hi ruak ngawt a ni a chhia, thlarau thianghlimin a awp a a ti. Thlarau thianghlim bul in tan tawp mai ni. Tichuan Pathian Evi leh Adama a siam a, Eden huanah mihring min siam a. Genesis kan siar chuan mihring chu saruak ni an hria, saruakin an awm a, Thlarau thianghlim in a thuam a, an zak lem lo a ti. Mi, Thlarau in min siam a, Thlarau thianghlim min thuam nawn leh a. Chu mihring hi Thlarau, chuvang chuan Thlarau hi kan ngaih, kan ngai pawimawh tawp tur a ni. Thlarau a khat, Thlarau a nun, Thlarau a kal zel hi kan tuipui ber tur hi a lo ni ngei ngei hi a lo ni. Mahse, khawvel kan mite kan hmuhte kan veng kan hriat tein min hruai peng leh thin a. Hetia inkhawm pangaiah hian chhandam ni ve tur hian kan inngai ve ringawt, kan ngaidam hah ve ringawt, kan ngaidam ve ringawt a, kan ngai kan ngaithlamuang ve ringawt a. Mahse, a ni dawn lo. Tin, Isua Krista chhandamna hna a rawn thawh dawn khan Mari pum chungah Thlarau Thianghlimin a rawn pai ta a ni. Thlarau Thianghlim fa a pai ni chu chu Thlarau tho in Lal Isua a lo kal, amah ngam lo kal Ka Pa, Pa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian lo awm ula keiman ka va kal nga ti miah lo, a tel zel, Thlarau Thianghlim a tel zel. Lal Isua meu pawn a thil ti a pianga a ka pen tirah Thlarau Thianghlim a tel chuan nang leh kei chuan suala kan tluk tawh lohna tur chuan Kohhrana kan kal chuan Thlarau Thianghlim a lo va tul tan tak em? I ngaihtuah nawn leh a Thlarau Thianghlim zel tur hi lo ni. Chuvang chuan kan picnic ah pawh se, kan thian kawp ah pawh ni se, kan thil tihna apiangah hian Thlarau Thianghlim zal a in rawh se tah hian Pathian Thlarau Thianghlim lo thleng rawh se. Keimahni ah hian Thlarau Pathian a Lalram rawn din sela, chu Lalram chuan khawvel hian Lalram kan din ang a, khawvel Lalram kan din chuan vanah a Lalram tak tak Lalram kan din leh tur chu a lo ni. Van Lalram a din turte chuan khawvel Lalram an din ngei ngei. Khawvel Lalram din turte chuan an taksa hi Pathian Lalram a thleng ngei ngei tur a ni. Thlarau a kaihruai mite tan chuan Lal Isua he khawvela rei tak a zirtirte nen an khawsa a, Thlarau an la puitling si lo a, he khawvela chhandamna hna a thawh zo tawh si a, chhandamna hna a thawk chhunzawm turin vanah a lawn a ngai tawh si a, chutah chuan a zirtirte a ngaihtuah lutuk a, amah aiawhtu atarah Thlarau Thianghlim lo chu tumah a ngaih tha lo. A ring zo tawh lo. In a ring zo tawh lo. Umm, heti laiah ka kalsan dawn cheu a, harsatna te mang ane tam tak in in tawng dawn a ni, a ti a, amah a chho leh daih si a, a ngaihtuah lutuk. Zirtirte pawh an ngaihtir an en reng mai a, an lungngai tawh lutuk. An hruaitu lu ber mai an awm lo tur a, khawvel an hmachhawn tur chu an lungngai lutuk a ni. An lungngai lutuk. Chutah chuan Lal Isua chu, Umm, ka kal ang a, keimah aiawhtu vantirhkoh a ti miah lo. Keimah aiawhtu midang a ti miah lo. Thlarau Thianghlim a ti daih. Lal Isua dah aiawhtu atanah chuan Thlarau Thianghlim tho tho a thlang zel. Keinin Thlarau Thianghlim kan thlang lo zel. Lal Isua ti hian en hemi bul chang hi John a bung 14 chang khat leh tirhkohte tirhkohte bung khat chang sawm chu sawm pakhat hian en ulangin Olive tlanga a zirtirte nena an hruai chhoh dawn khan a zirtir sawm pakhat ten Olive tlang khan an kal chho ta a. Ni dangah chuan Isua Krista kha a zirtirten Olive tlang an kal chuan a phur ber leh a tawng tam ber a ni thin. Nimahse tun tumah chuan Lal Isua lungngai a zirtirte a thlah liam tawh dawn a, van a lawnsan dawn avangin a ngawi reng a, a zirtirte pawn hetiang vang teh zek a ni maw, kan kan chhoh lam tlang kan lawn chuan i ngawih reng an ti ngei ngei ang. Lung a ngawi reng a, chho zel a, chhumin a la chho a ti hian zawi zawi an kai ta. An lungngai hmel a hmuh khan Lal Isua khan A thlamuan ta nih chu. John a bung 14 chang kha chuan, In thinlung mang suh se, Pathian i ring e, kei pawh mi ring ve rawh u, ka pa in a awmna tur tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cho ni, in tan hmun siam kal dawn i, in tan hmun kan siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka lang cho, nangni pawh ka hnenah in awm thei nan, ka kalna tur a chin kawng pawh in hria e, a ti. A thlamuan ni chu Lal Isua'n. Tichuan, Lal Isua an thlir a zirtir ten vanah an hmuh tawp thlenga an hmuh reng laiin, an hmuh tawp thlenga Lal Isua a tawp thlenga an an thlir laiin van an dak laiin an sira vantir koh te pahnih an lo ding ta a ni. Vantir koh te pahnih khan tin a chho lai van lam an en reng laiin mi pahnih puan var sinin an kiangah an lo ding a. Chu mite chuan, Galili rama mite u, eng a ti nge van lam en a in thlir reng ni? He Isua in hnena a ta vana hruai chho va a awm, vana a chho in hmuh ang bawk hian amah ngei hi a lo kal leh ang. Vantirhkoh pahnih thusawi leh Isua Krista thusawi a kha a hawrawp chu in ang lo mahse a thuhmun chiah. Isua'n, Ka chho anga in in tan hmun kan siam ka lo kir leh in ka lang cheu. Vana vantirhkohte pahnih khan tuna in hmuh a chho in hmuh ang chiah a lo kir leh dawn. A in ang chiah a ni. Chutah a chiah chuan Petera te ho te tir tirhkoh te an han lawm tur zia chu Isua Krista'n in tan hmun ka han siam ang a, ka siam zawh chuan ka lo kir leh ang a ti. A sawi lai khan anmahni thlirin ti hian a sawi a ni. Ti hian anmahni thlirin Isua'n a sawi lai khan hmun dang a sawi a en miah lo a ni. In tan hmun siam ka kal dawn e aw. Inhrilh tak tak nang leh kei kan inhrilh ang che an hriat hrilh a ni. Chu chuan Petera te khan, Umm, chutiang a nih chuan an han lawm dan tur chu Pathianin he khawvel leilung tui hnuaia mite leh khawmuala mi leh vana mi zawng zawng, universe zawng zawng chu ni ruk chungin a siam a. Umm, kan tan hmun a siam dawn e. Keini mi sawm pakhat awmna chu a va chho ang a, kan kawm awmna tur hmun a va chet sawk sawk in a va sang. Umm, tun tum Thanksgiving leh Christmas chu vanah kan hmang ngei ngei tawng an ti ang chu. An ring hnai dawn lutuk alawm. In tan hmun kan siam ka lo kir leh ang a ti alawm. Khawvel pungpui pawh ni ruk lekin a siam chuan keini mi pasa mi sawm pakhat awmna mai mai chu a siam rei dawn lo. Umm tun tum Christmas chu vanah kan hmang tawh tih thinlung an nei ang chu. Chutiang thinlung nei hnai vai tur chu Lalpan min duh a ni. Keini a nghaktute hian chhandamtu hi rei tak hmua lo kal turin ngai turin min duh lo. Isua Krista lo kal mai dawn. Thlarau ruah nung nge a rawn sur mai dawn. Thlarau tawina kan chan ngei ngei hi a ngai. Isua Krista lo kal mai dawn. A lo kal hun chet ngeina chi ni tawh lo reng reng. Chuvang chuan Isua Krista hian thupuan ziak a, Ka lo kal thuai dawn e, rei lo te chinah ka lo kal ang, ka lo kal mai dawn, ruk rukin ka lo kal mai dawn. Isua Krista'n a lo kal tur tui awlsam deuh deuh lo kal mai turin a sawi zel. Chu chuan keimah nen thlarauah hian muangchang tur leh rinnaah hian muang em em tur leh tunah hian Isua Krista hi rawn kal lawk lo turin lang rih mah se keimahni zawkah hian kan inpeih ngei ngei na turin Adventist Kohhran Isua Krista lo kal leh kan nghak an ti thin a, a changin chuan Isua hi min nghak zawk thei kan ti a, amah hi min nghak thin alawm, min nghak min nghak thin, kan pan hlei thei lo zawk. Lem tawp ber hi Thlarau Thian lo tla ta, Isua Krista van a lawn tanga a ni sawmngana Thlarau Thian a lo tla ta a ni. Hemi tuna ka sawi zawng zawng Thlarau Thianghlim hnathawh hi ruah hmasa hnathawh zawng zawng tunah hian a zo tawh, a awm tawh dawn lo. Pathianin khawvel chhe ngawt a tih hi a bul atang khan Thlarau Thianghlim atangin khawvel hi siam a til atangin siam dawn a ni lo, a siam tha tho dawn a mahse khatiangin a siam tawh dawn lo. Evi leh Adama pawh a siam tawh dawn lo, a zo tawh. Tichuan Isua Krista hian an piang leh tawh dawn lo, a zo tawh. Thlarau hnathawh kha a zo tawh zel. Tichuan Isua'n a zirtirte vanah a lawnsan a zo tawh. Aiawhtu thlarau thian kan tir ang a zo tawh. Ruah hmasa pawh a sur tawh. Ruah hmasa hi hmanah khan Pentecost hmu ruah hmasa hi zirtir hun lai khan a lo baw hawk tawh a. Tichuan vawiin thleng hian chumi a baw chu mimal te te in emaw a kohhran ang zawngin kan chang pheuh pheuh tan tawh a ni. A buak hawk hi a tul tawh lo. Khata a lo buak atang khan a rawn sur a rawn sur tawh dawn. Tin, ruah hmasa a lo bawhawk a, chumi hma khan thuthlung thar mite, thuthlung hlui mite khan ruah, ruah hmasa chu an lo dawng an lo dawng tawh a ni. Chutiang ang chiah chuan ruah hmasa kal dan leh ruah nunung hi an ang chiah. Ruah nunung hi khawvel tawpah a bawhuk dawn buak bawk erawh chuan mahse chumi hma chuan kan lo chang pheuh pheuh tawh dawn. Chuvang chuan vawiinah hian u leh naute u, ruah nunung chang turin thlarau a khat turin i inphuah chah tawh um hiang, thil dang nei tawh tawh lo um hiang. Chuti lo chuan kan inkhawm te awmzia awm dawn lo, Sabbath kan serh ve te awmzia awm dawn lo, khawvel finna atang chuan teh chuan mi a kan ni, heng te awmzia awm dawn lo. Chuvang chuan thlarau ruah nunung kan chan hi a ngai ngei ngei a ni. Hetuna mi zawng zawng hi a zo vek tawh. Nimahse thlarau zarah chuan thlarau ruah nunung a rawn sur tawh dawn. Thlarau ruah nunung a sur dawn. Missionary kha thlarau ruah hmasaina thil tih zawng zawng a ni. Tun chu thlarau ruah nunungin hemi taka hi thlarau ruah nunung chang lo tan chuan an hre ve dawn lo. Ruah nunung a lo sur dawn. Chumi hunah chuan engtin kan hriat ang? Ruah nunung a lo sur hunah chuan in fanu in fapa ten chanchin tan hril tawh dawn, sikul kal tul an ti tawh dawn lo, chanchin ta Pathian thu ringawt an ngaihtuah tawh dawn. Chutiang hunah chuan e ruah nunung a sur dawn ta kan ngaihtuah tur a ti. In pitar putar ten mang lamah an hmu tawh dawn. Umm nina ka mawng in puah chah tawh u, Lalpa tan in puah chah tawh u, chhungkaw inkhawmna nei tul ti lo khan an nei tawh dawn. Chutah chuan ruah nunung ka lo su dawn. Chutah chuan thlarau thianghlim khat tak an awm loh chuan min sur kan dawn. Hei kan hma lo thleng tur a ni. I inkan tir lo ang u. Sunday law lo thleng dawn. Sunday law pawimawh zia te Sunday law lo thleng tur che in hre vek kan hre vek kan veng a ni. A hnai vai lutuk. A hnai vai tawh lutuk a lo thleng tep tawh. Chuvang chuan hemi pawh hi thlarau thianghlim chang lo tan chuan hriat ngaihna a awm lo. Thlarau thianghlim chang chuan hre dawn lo. Kohhran dangte chuan, ti sorry, mi dangte chuan thlarau ruah, keimahni zingah pawh thlarau ruah nu nung chang lo tan chuan Sunday lawi raih in engmah se lakin kan nitin hnathawk kha a bangah kan thawk dawn tho tho. Vawiinah hian chawlhni thianghlim hi keini thlarau thianghlim chang tan chuan chawlhni thianghlim kan hre em em a kan lo kal khawm a, mahse mi dang tan chuan an hre chuang lo, an hnathawh a thul chuang lo reng reng, an over chap an thawk tho tho. Chutiang chuan Sunday lawi ri vut vut mahse an en anga news en anga e sorkar thu awih lo ho hremna ni hian ti mai mai dawn. Ruah nunung chang tan chauh chuan a hriat dawn a ni. Tin, khawngaihna kawngkhar a lo ri dawn. Khawngaihna kawngkhar phei hi chu keimahni zingah pawhin hre lo tam tak an awm dawn. Engtin nge khawngaihna kawngkhar kan hriat ang? Chawlhni a lo nih dan chu e sana kan en a, e ni a tla tawh chawlhni, zirtawp ania chawlhni kan hre thei. Sunday law a lo nih chuan engtin nge umm Sunday a ri vut vut dawn ta kan hre thei. Tin, khawngaihna kawngkhar engtin nge kan hriat ang? A ri dawn si lo. Van atangin khawngaihna kawngkhar a ti dawn si lo. Engtin nge? Keimahni zingah midang sawi a ngai lo, a chiang sa. Keimahni zingah pawh thlarau thianghlim khat lo te pan chhiar an vei chiah khan, Umm, khawngaihna kawngkhar lo in khawngaih vak chi ni lo khatah khan. Pathian meuh pawhin min khawngaih tawh lo, lo in kan chi ni tawh lo. Vawiin hi inkhawngaih hun a ni. Vawiin hi ngaihdam hun a ni. Kan Kohhran upa te, kan pastor te ngaihdam hun a ni. Kohhran upa te hian member te ngaihdam hun a ni. Khawngaih taka indawh thei hun a ni. Lal Isua'n min chhandam a, a khawngaihin min tlan chak, min tlan a. Pa hnena kan leiba chatuahna boral mai tawh tur kha Isua Krista thisen avang chuan chatuahna boral tawh tur Eden kawngkhar tawh kha Lal Isua zarah chuanin vanram kan kal theih a, Eden kawng min hawnsak leh ta. Kan Pathian min fak ram rawh se. Vanram kan thlenna te turin Lal Isua'n Eden huan min sawn hawnsak leh ta. Chuvang chuan vawiinah hian u leh naute u, Lal Isua'n Eden kawng min hawnsak lai taka min hawnsak vek, chumi min hawnsak vek te lo in ngeih lo tiang chi te, eng emaw in mil lo te, kan titi rual lo tih tak avanga chaw ei hran pai in koh te, a bik takin Adventist Kohhran America hi mikhual te chaw ei kan koh siak a, kan biak that siak a. Heng te pawh hi reh vek tawh tur a ni. Pathian thu kan sawi thei lo na thlarau zalen taka a awm lo na re re hi chu i uar tawh lo ang u, i ngaisang tawh lo ang u leh naute u. Amaherawh chu Pathian thu nen thlarau thil mai kan chet theihna tur a ni dawn phawt chuan engkim mai hi a rem a ti tlat. Lalpan ka thlarau zawkin le a ti. Lalpa thlarau zawkin leh a chet theihna tur re re chu Lalpan rem a ti vek. Tichuan Thlarau Thianghlim changte chauhin Isua Krista ropui taka lo kal kan hmu thei dawn. Heta a ngat phei chuan ruahnu nung a chan hunah chuan a chang lote chuan an hnathawh kha an thulh dawn chuang lo, an kal ve pangngai dawn, an hre ve dawn chuang lo. An nitin hnathawh kha naktuka manager in an khual an kal dawn tho. Sunday law nu nih pawn an thil tih tur ah Sunday Serilan te an kal dawn tho, an buai dawn chuang lo. Tichuan khawngaihna kawngkhar a lo nih pawh khan khatah chiah khan kan danglam viau dawn a ni. Panchhia changte khan damdawiin an lo pan dawn, kei pawn ka lo pan ve ta. Khatiang khan a rapthlak dawt u leh naute u. Vawiinah hian chumi huna inthen lo turin chatuan chatuana inthen hmain vawiinah hian u leh naute u inthen ngai tawh lo turin ka rawh u. Thlarau ruah nunung kan chan theihna turin i inbuahchah tawh u hmiang. Ruah hmasa kan dawng tawh tunah hian pianthar kan chang vek tawh, Lal Isua chadam chu kan tawng vek tawh. Chuvang chuan ruah nunung piantharna kan chan tawh chuan ruah nunung chan thlarau kha chu a awl tawh lutuk a har lo. A har miah lo. Sual puan camping kan nei hunah theih tawpin bei ila kan chang ngei ngei dawn. Kai pastor te kohhran upa te tin kohhran member te dam hian an tawngtaina at bawk in a dawn thei a ni. Chuvang chuan i kan dawng dawn a ni. Isua Krista a lo kal leh hunah chuan hemi Isua Krista ropui taka a lo kal hunah chuan tumah hian hna an thawk tawh dawn lo reng reng. An thawk thei tawh dawn lo chiang lutuk tawh. Keimahni ho lal ve hun tur a ni chutiang hunah chuan. Ropui takin a lo kal dawn hetah hian Hebrai ziakin ti hian min cha tirhkoh Paula chuan Hebrai bung sawmchang 35 thumkua chuan, Chutichuan inrinna lawmman chu paih bo suh u, lawmman ropui tak a nei si a. Pathian duhzawng in tih nuin thil tiam chu in hmuh ten an chhel daih in ngai sin. Rei lo te chinah lo kal tu chu a lo kal dawn si a, rei a rial tawh lo vang. Nimahsela ka mifel chu rinna in a nung ang, a nung tawh lehna chuan ka thinlungin amah chuan lawmna reng reng a nei lo ang. Nimahsela keini zawng boral tura hnung tawlh pawl ami kan ni lo a, nunna humhim tura rinna ni pawl ami kan ni zawk. Ropuiin he ta hi. Timothe thawmhnih bungkhat changku-ah chuan, Ani chuan kan thil tih ang te ni loin ama rual leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a, kohna thiangin min koh bawk a, chu chhandamna chu, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua min pek a ni tawh. Isua Krista leilung pian min pe daih tawh. Pa chunga kan leiba chatuana kan boral pui tura kha Isua Krista zarah chuan vanram kan luh theih ngei ngei na turin Eden kawng min hawnsak leh ta. Tirhkoh Paul hian kei Kan thil tih ang te ni lovin a ti. Mihring hian tha lam zar leh chhe lam zar kan nei. Kan thil tih ang, chawlhni kan ser tha, tha taka chawlhni kan ser te, thawhlawm kan thaw te, biakina kan awm te, rawng kan bawl te, kan thil tih khatiang ang vang pawh ni lovin, thil kan tihsual, kan fel loh, kan that loh leh kan eng emaw vang pawh ni chuang lovin, ama khawngaihna leh a khawngaihna zawkin min chhan dam a, kohna thianghlim in koh, kohna thianghlim a tih chu nge fel takin ama hnenah lo kal tawh rawh u. I awmna hmun ka tlansan tawh rawh, i insawn a ngai tawh. I la piangthar chuan piangthar turin lo kal rawh. I piangthar a nih pawhin thlarau khat turin lo kal rawh. Thlaraua i khat a nih pawhin thlaraua khat leh zel turin Krista tawk turin lo kal rawh. Min ko a ni. Van ropui tak em, eng nunna maw heti laia chu khawngaihna chu a tih chu leilung pian khawngaihna min pe tawh a tih leh nunna tih leh khawngaihna en ang chiah a ni. Chatuan nunna min pe tawh. Kan pian hmain Mihringte kan lo pian chhuah chiah hian he kan taksa leh kan kum hian rual chiah. Mahse Pathian thu ah chuan kan nuna hi upa zawk. Leilung pian maiin pe daih tawh chatuan nuna kan kum hi upa zawk. Kan nuna hi Pathian ah chuan a upa daih zawk a ni. Chuvang chuan unaute u, Isua Krista i lo kal leh mai dawn. Isua Krista lo kal leh tur hian vawiina ka inkhawm leh vawiina ka awm dan zawng zawng ka ngaihtuahna zawng zawng hi min khalh ngil tawh rawh se. Isua Krista ropui a lo kal tur pawh hian min ti chhawng harh tawh rawh se, vawiinah hian min ti khur tawh rawh se. Kan nitin nun vawiinah hian kan pindan room chhungah te mite kan hmuh miah lo, thianten min hmuhpui miah lo a, nuam deuha kan ti, mahse biakin kan kal leh tho chung pawh hian biakin kan kalna nana chuan thlarau thianghlim dawng ve mai tura kan inngei na zawng zawng pawh hi Isua Krista ropui taka lo kal hian mi thianghlim chauh a rawn rawl dawn, mi bawlhhlawh a lawr dawn lo. Chu chuan kan awm dan, kan biak inchhung ni lo, hmuh lo a kan awm dan zawng zawng chu min khalh ngil vek tawh rawh se. Kan thupui ruahna hnung thlarau va khat, thlarau zawkin le thlarauin i khat tawk miang u leh naute u. Chuvang chuan kan thil tih GC na ran buatsaih a bik takin Mizo ngat phei hi chu Kohhran hi kan Kohhran hi kan inpui ni tawp mai a ni. Kan hnathawhna leh Kohhran a ni tawh hi chuanin kan in hi chu pathumna zeuh zawk a ni. Hna kan thawk a biakah kan tlang mai thei zawk. Chuvang chuan Kohhran anga kan awmna tak takah hian GC nan an buatsaih he program inkhawm pangngai a lo anga he program pangngai a piah lamah hian thlarau na taka keimahni la kan pawl a, thlarau nunung kan duh a, kan inserh hran ngei ngei theihna tur hian hemi kal tlang tur hian Lalpan min ko a ni. Chuvang chuan zaina Bible chang ka rawn tih lan te, ka sawi rik te, rang deuha thu ka sawi zawng zawng kha Ruah nunung kan chan theihna turin Thlarau a ka in sawrkhawm te tuin Lalpan a tharin kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.